Umm video te kan en chho tak tak hmain Rumliana channel hi a la subscribe lo te kan awm a nih chuan kan lo subscribe sak theuh dawn a nia. He tun tuma kan en chhoh tur hi Mamte BCM Biakinn Thingfal khuaah BCM Biakinn hi a chim rup mai a, zia lo khawp mai. Engtia chim nge a hriat loh khawp mai hei. Tichuan tunah hianin Zalen News hian a rawn chhuah hei kan chhiar anga tichuan hemi Zalen ina a rawn a thu rawn chhuah post kan chhiar zawh hian video te kan en chho anga tichuan video kan en chhoh hnu hian hemi Thingfal khua a an VC Secretary Pu Rama an kawmna an biakna kan ngai thla chho dawn a ni. Eng pawh nise bul tanga tawp thleng a en chho a ngaihthlak chho te kan tum anga a hmasa berin Zalen News ina a rawn post hi kan chhiar phawt ang. Thingfal khua BCM bik in a chim ti a ni. Zalen, September ni 11 sang ni 25, Lunglei District a Thingfal khua Mamte venga Baptist Church of Mizoram, BCM bik in a chim a, thi leh hliam an awm hriat a ni lo, a ti a ni. Umm, hetah hian thi leh hliam an awm hriat a ni lo, a rawn ti a. Ni e. Nunna chan an awm lo hi leh hliam te pawh an awm lo a, ih a lawmawm khawp mai. Ninga ni chhun lai vela bikin chim hi National Highway zawhna tur lei leh vang nia hriat a ni a, yo, lei leh vang, lei leh vang a nih chuanin a zia lo thin hle mai a. A thlanga a khua leh Lawngtlai inkar kawng a hnawh ping a, a min belh zel hlauhawm avangin he chanchin zia lai thleng hian a bul hnai in te an inthiar chhuak te a ni. Lei, lei han lei a chim hi a buai hlak khawp mai hei tunah pawh hianin National Highway kawng zahna tur lei an lei avangin hetiang ang boruak hi a rawn thleng a ni. A zia lo khawp mai a, lei hi thenah chuan nghet taka awm a ni. Amaherawhchu thenah chuan a lo nghet lem lo pawh a ni thei a, khatiang kha van duhna kha awm ve thei a ni khatiang chi ah chuan maw. Chuvang chuan heta rawn ziah pawh hi a bul hnai in te an inthiar chhuak rawn ti a, in han inthiar chhuah theih a nih chuanin insaseng vat kha, inthiar chhuah han insaseng vat kha chu a him ber a ni. Biakin Chimta Kohhran hi thawhtan ni atanga Gospel Camping buatsaih tura inpuahchah mek a ni a, a chim lai pawh hian an hna tlang a, lei che an hriat avangin bungrua an thiar chhuak nual hman. Kawng zauh National Highway tur a nih vangin hetianga an han zauh tur hi chu a tha khawp mai a, chutih rual chuan a chak lampang khatianga an lei laih zauh avanga hmun him lo, a chak lampang him lo a nih kha chuanin a buaithlak thin khawp mai a, hetah pawh hian hei ti hian a him lo thenkhat te chu an inthiar chhuak a, tikhan biakinn te pawh kha a chim phah a ni. Chu chu tunah pawh hian video te kan en chho ang a, tichuan khami kha zalen ina a rawn post kan chhiar thei ni ta sela, video te kan en chho ang a, tichuanin sawi belh ngai a awm a ni le, kan sawi chho leh tur a ngai ila tha awm e. Khalai kha kan ti let leh chhin lawk ang. Umm hei heti lai hi maw hmun tlai hi kal pheina tur awm a ni. Amaherawhchu eh hemi khilai kal pheina tur awm khi a hniam ta vek a ni tunah khan a chim a chim rual khan a hniam vek mai a ni. Khitia an an cover danah khian khi lampang side khi an lei leihna tih kha hriat viau mai a, a zia lo khawp mai khi an lei leihna atanga hetianga boruak rawn thleng hi a ni. hle hlawm mai a. Bungrua thiar chuan duh si a tah hian amaherawh chu tihian khi a rawn a hnathawh chu rapthlak hle mai a, a rawn nghawr khi maw? Tikhianin lei hi chim zel dawn emaw tih mai tur a ni tihian khi tunah pawh khian rawn tla thla la awm zel a ni. A va rapthlak ve aw, zia lo khawp mai. An tlang chhe nasa, an tlang chhe nasa hle mai. Rapthlak tak a ni, rapthlak tak a ni. A pawi ngawih ngawih, a van pawi em. A va han na em, a va han na em, a va han na em ve aw, a va han rapthlak em. A hmun a awm te an thin a thawng dawn lutuk a an va khawngaihthlak em. He tawngkam hian a sawi fiah thiam thin lo a ni. An hmuh thlak khawp mai tikhanin a chim belh zel ta phei chuanin a rap thlak si a maw? Hah taka an lo thawk heti tak mai a han awm ta hi a va rilru nat thlak em. Umm a tir lampang kha kan en leh lawk ang a, chuan kan en zawk hmain kan en leh zawk hmain mimal hemi thingfal khua an lei leih vang tih a ih National Highway maw hemi kawng an lei leih vanga chimni a hriat a ni. Tih a rawn post hma hianin hemi thlalak hi ka lo hmu ve zuai a, amaherawhchu hma deuh khan khawi khua nge ka chiang tawh lo a, hall an sak niin ka hria, chu chu ka hriat dan chauh ni tawh chu maw, ka hriat dan chauh ni tawh a, khatah khan an brick hman kha a chian loh vang khan khatiang kha thil awm thei a ni ngem tih te kha rilru ah Zeldin ah khan a rawn awm a, amaherawhchu tihian Zalen News atangin National Highway kawng an zauhna an zauh tum avang Tih a hriat a ni tih kha a rawn zia leh vang khanin hemi hi a thlen chhan ni awm tak a ni a, a zia lo khawp mai. Tilai hi a ralthlak a ni. Nia, hman mai maw vawi leh khat a ralthlak khawp mai. Kal suh, kal suh, Lalṭan kal suh, hei Lalṭan kal suh, kal suh, kal suh. A che nasa khawp mai lei chu maw che nasa tak a ni che nasa tak a ni. Saw biakin saw chaw a tla zel tuna saw a tla mek zel Tun lak lai pawh hian a a rawn che a mek ni. zel saw A rawn la saw ta saw zel a ni. lo tlan ru lo A tlan rawn ru lo chim tlan zel ru a ni. lo kal ru lo kal ru lo kal ru lo kal ru lo kal ru. Aaa pui pawn hle mai rapthlak tak a ni. A va han pawi em a pawi ngawih ngawih a va han pawi em rilru ka na ka ne. Awle khami kha hemi video kan en chhoh thei ni ta sela tuna rawn sawi kha dik a ni Kohhran Kohhran mipuiin mimal tinin theihtawp chhuihin biakin an sa a, theihtawp chu hetianga biakin te an din lai karah hei tun hnuah hetiang hian a rawn chim rup mai a, highway kawng an lei zauh an lei zauh vang ni a hriat a ni tih a rawn sawi kha. Khami vang khan hetiang hian boruak thil a rawn thleng a ni. Kohhran mipuite an khawngaihthlak hle mai a, khatianga live ngei a han hmuh te kha phei kha chuanin a rapthlak dawn lutuk a ni. Chuvang chuan Kohhran mipuite an tha leh zung seng a, khatianga an theih tawp chhuahna rah chu tikhan boruak tha lovin a rawn nang ta a, a zia lovin an khawngaihthlak khawp mai. Tichuan, Thingfal khua an VC Secretary Pu Rama an biakna call record te kan ngaithla chho nga anin engtin nge thu kim chang zawk te a rawn sawi te kan ngaithla ho leh dawn i aw. Ni nga ni nia. A chim BCM biakin mam te ti a nia, hei hi Thingfal veng pakhata BCM biakin tina nih chu. A chim hun tak hi dar 11 leh 12 chhun dar 11 12 inkar kha niin kan hria a, a chiah chiah kha kan lo chhinchhiah lo va, keini chuan hmun dang kan lo awm daih vang khan tihian ih a kan sawi thui deuh hlek a ni. Zan atang khan biakin an inkhawm kha uk rawngbawltu pahnih an va kal a, an biakin kha lo ching a lo khi deuh a. Tichuan Disaster Committee Chairman te leh hruaitu thenkhat te an ko va an entir a maw? Tichuan a danglam lo tura an ngaih khan tukin zing an han kal leh kha a lo danglam ta khi kha lo zau ta a. Disaster Committee bawk chuan han ko leh a, tichuan chaw in an han hawng a, khatiang khan an han en ho a. Tichuan An han haw rei lo te, dar 11 velah khan tikhan a lo min ta nghal mai ni tur a ni, a lan danah hian maw? Aw aw, a nih chuan a zia lo a pawi hle mai. Kha kha i a hmasa kan zawh lawk duh che chu khami biakin han che tan vel a khi emaw tin danglamna rawn awm tan kha engtik atangin nge an hriat deuh nizan chauh chu tihna a mi? Tun i awl a tia an han sawi vel dan chuan nizana inkhawm tura an kal rawngbawltu pahnih va kal hmasa khan a khi kha lian vak lo kha an va hmu ni awm tak a ni. A hma khan an lo hmu lawk lo te pawh a ni ang a, report kan han dawn dan hian maw a lo awm lawk lo te pawh a ni maithei a ni. Aw, a nih chu. Tichuanin a nih leh engpawh ni sela khatiang thil an thleng ta ringawt mai kha bang bo hle dawn te pawn kan hria. Chutih rual chuan enge a chhan ni awm kha khawtlang hruaitute tin upa te nena in han zir khan ngaihruat deuh te in nei em? Aw, hei hi nia thui tak sawi tur a awm a. Hei an inbiak inhnuai chiah tuna min na lai hi kawngpui National Highway an leina a ni a. Hei compensate chungchangah pawh hian Kohhran ho hian kan biakin hi a hlauhawm e, engpawh ni se tiin compensate turte pawn an nawr an nawr ve a, mahse an hlawhtling lo va, vawiin ni thleng hian aw kan ti ang an ti chung khan ih an ti chuang lo a, Kohhran ho pawhin tuna minna zawn tak hi eng emaw chen chu an stay ve a ni, kawng laih hi maw? Marawh chu ih kawngpui laih lai a ni a, Kohhran te an lo ni a, Company ten a hma kan la dawn hi an tih tak ah chuan ti hian an laih tir ta a. Tichuan an han laih tir tak ah khan hian lei hi a min a min a tlem tlem in a min a min a, ding hmun hlauhawm deuh ah a ding reng tih nan hi he biakinn hi maw? Chutiang avang chuan vawiin ni tia chhiatna hi a thleng ta ni berin a lang. Aw aw a nih chuan tichuanin khami kawng sir kawng englo khan retaining wall tih vel kha rem pawh a awm lo tihna a mi? Awm tete chuan rem ve maw? Aw a chang lo tein an rem ve a. Marawh chu hei a ko hi sang bawk a tin a to lawt buh a to lawt nge bur mai maw? Aw a bung nghut tina ni chu awmzia chu a khat. Tuna rawn sawi dan khan a ko a sang a rawn ti a, nia a lei hi a nghet vak lo te pawh a ni maithei bawk a, a ko a san phei chuanin a hlawm dawn tih kha a hriat reng mai a ni. Tuna rawn sawi kha kan hre tlang theuh ang a, tin lei han lei a khatiang a ko sang tak ni bur mai kha eng nge silpawlin te pawh hi han zar mah sela han khuh mah sela a lei ngheh tawh loh chuan chhung lam atangin a che tho tho mai a ni. Khatiang kha lei hi chu vawi leh khat a ni huk te a nih thin avang hian a hma pawhin kha tuna rawn sawi kha kan hre tlang theuh ang a, ih a tla tla tih kha maw? A tla tlak tawh chuanin ih boruak hlawm hi rawn thleng thei dinhmunah hian lei hi chu a ding thin a ni. Training wall chak lampang kha. Aw aw. Tichuanin khami biakin kha chim thut lovin enge warning ang deuh te pawh han awm hmasa chuan an lang ta tiraw? Aw. Aw tah khanin Kohhran mipuite, veng mipuite khat mi han pungkhawm ang chiah te khanin enge inhliam palh ang chi te an awm em? Tin, in leh lo hmun dang han tihchhiat te nei em? A, ni e, inhliam lampang kha chu kan awm lo va, a chhan chu warning a neih awm ve tlat avang khan. Tichuan, dar 11 vela kha chian ei takah khan Disaster Committee te kan inko khawm vat a, tichuan a veng chhung leh kohhran ho hria hria te kan kal khawm a, biakin bungrua zawng zawng a theih chen chen kha kan la kan thiar chhuak vat vat a maw? Chuan a bul hnaia in a kan wadi te leh mimal in te pawh kha dinhmun hlauhma din avanga chung te pawh chu ih bungrua te thiar chhuak a theih ang ang kha kan thiar chhuak a. Tichuan thiar chhuah lai a nih meng chu kan thiar lai a thut phah te kan thiar zawh dawnah khan vawi leh pakhatah khan a ri ta tuar mai a biakin chu a bung ta hmuk a hniam ta vek ta a nih chu. Aw a ri inhliam tak chu Pathian zarah mihringa chu kan inhliam lo ve. Chuan tun dinhmunah hian a biak Tuna rawn sawi kha kan pause leh lawk ang e. Thi leh hliam engmah an awm, tumah an awm lo a, a lawmawm khawp mai. A chhan chu mihring hliam thihna chu thurhan ni zawk ta sela, hliam ringawt te pawh hi an lo awm palh ang tih hlauhawm khawp mai a thin a na. Chhan chu mihring hliam an awm hian han inbuaipui te leh neuh neuh thil tih te a lo ngai ve zel a, tin Mizo tlawmngaihna thlengin kan inpuitawn tlang zel chu ni a, amaherawhchu chutianga Mizo tlawmngaihna inpuitawn khatianga boruak thleng tham ni lova hetianga him taka mihringte dam taka an awm a khatianga a bikin ringawt i an chim kha a lehlamah chuanin chim rau rauah maw a chim tawh rau rauah chuan i a lawmawm leh ling zawk a ni, amaherawhchu hah taka khatianga Kohhran mipuiina an lo tha leh zung senga khatianga an lo din, an lo sak kha ti hianin an chim rup mai nia, ih a zia loin mamte ti a awm ho, an khawngaihthlak khawp mai, an khawngaihthlak tak zet a ni. Tina kha a vai chim a liampui ta tihna a mi? Liampui lo ve, a bung hmawk a tichuan a bung lampang kha hniam ta bui a maw? A hei pulpit hmaa stage kan tih kha Stage hmaah chiah hian a bung ta ti kha kha a hniam ta vek a, a biakin chu a chhe vek tihna a ni ber mai chu awmzia chu. Khami an tla hniam zawk lam tak kha chu pulpit lam zawk kha tihna a ni maw? Aw, pulpit lam zawk kha aw. Chuan a bulah hian an tanky te an inthiarna ang chi kha a awm vek ta maw chungte chu hniam an minah khan a tel ta vek a, amaherawh chu kawng thleng erawh chu a lo la tawlh thleng lo a, hei chu reilote a lo tawlh thleng vek tur chu ni mai. A lan danah chuan maw? Aw, tunah hian lei kha a la che reng tihna a ni maw? La che reng, aw la che reng a tihian mihring pawh kan dang vek rih a. Aw, umm umm, a nih chu. Tichuanin i enge kan ram hruaitute, DC te emaw, mla te emaw, khatiang lam disaster lampang te emaw hriat tira han zual ko te kha in nei tawh em? Enge kan thuneitu lam te thang rih awm em? Aw, hei Kohhran hruaitute leh helai kan bialtu Pastor te leh Lawngtlai Executive Secretary te an awm lai lo ni hlauh zawk a, tihian company te nen an inbia a, ih ruahmanna te an han siam a, tichuan kan hriat danin Lungleia kan ti lama kan hotute kan hruaitute pawh disaster lampang te pawh aniang chu ih tunah hian thingfa lam panin an rawn tlan mek a. Ih a chhan chu agreement a neih loh a awm loh ka lo khan chuanin kawng hi lo clear ngawt kha a rem si lova kohhran ho te pawhin helai pasi eh khualzin tangkhang te pawh tlawm ngai turin kan han ngen a maw chu chu lunglei lam tang a rawn kal chu kan nghak rih a nih deuh ber mai chu tun dinhmunah chuan. Umm a nih chu. Tichuanin khami biakin bung a leh lampanga kha enge han chet mai hlauhawm ang chi a ni ve tho vem? Hei pawh hi tuna a lan danah chuan a bung. Tuna a hniam lam hi a tlak chuan a a bung leh lampang pawh hi a la hlauhawm tho. Umm umm. Aw a nih chu. Tichuanin a inah kha a biak inah kha RCC concrete nge enge a nih Aw RCC concrete a ni e. Aw. An hawnna pawh la rei lo. Umm umm. A nih chu kha video te kan lo hmuh a, a pawi ka ti a, nutling te an han tap hawm hawm mai te kha kohhran neitu a member nih kha chuanin rilru khan a dawn tak zet zet tih te pawh kha kan hriatthiam pui ve em em mai a. Tichuanin khawngaihin khami a biakin hming tak kha enge kan tih kha? BCM Mam te ti. Aw, a nei chu. Tichuanin. B tih kha thingfal. Aw, nichin khanin Mam te ti tih tur kha Mam, Mam te tih khan kan rawn lam a, kha kha chu viewers te pawn inhriatthiam ah kan ti ang aw, inhriatthiam ah kan ti ang kha kha chu. Chuanin Mam te ti ti kha thingfal tihna a ni tih khan a rawn sawi a ni. Ka ngaithla leh zel ang. Tina a ni maw? Aw aw, a nei chu. Tichuanin i an kohhrana hi engtik kum a ding nge an nih a, chuan he biakin hi tuna chhe ta inti mai teh ang hei hi engtik huna engtik kum a hawn nge nih tih lai te kha min hrilh leh thei em? Aw, ka hre sual lo tura chu kan ngai a, an kohhran hi Sangkazakua 12 ah khan a ding a maw? Sangkazakua 12, Tichuan rei ve tawh hle mai. i 2024 January ni nga ni tain ka hria kei pawh ka tel ve khaw reng khaw hawn ni an biakin hawn ni hian maw khatah khan an hawng a ni. Aw e kum khat em pawh a la pum lo tihna a nia. Nia. A van van dui thlak ve. An luah fel awr a nih chu. Umm umm a nih tak meuh meuh chu a. Tichuanin e a nih leh ka pu tiang thil khan thleng ta a enge Kohhran property i a chhia kha eng eng nge an sawi deuh thuak thuak them Kohhran hemi maicham chin lam han chim a chhia kha maw? Pulpit kan tih te lectern eng eng emaw lehkhabu pawimawh ang chi khami Kohhran lehkhabu pawimawh library tih ang reng te kha a chim hnan vek hlawm tlak miah loin a bo nge tih lai te kha. Aw a Khatiang ang property chu han hlim hnan em em kha a awm lo chhan chu kan sawi tak ang khan warning a nih vang khan a theih ang ang kha kan thiar chhuak a, amaherawh chu pulpit te erawh chu ih han thiar chhuah hman rual kha a ni lo a, hei hi chu ih a chim hnan a ni tun din hmanah chuan maw thil dang library tih ang chi lehkhabu pawimawh ang kha chu ih mi tlawmngai ten an thiar chhuak hman vek a. Tichuan anmahni hi Kohhran member engzat nge an nih? Kohhran member hi 152 an tiin ka hria, hei hi 152 vel a nih chu. Aw, Kohhran member tam tak chu ni lem lo va, chutih rualin a biakina kha a chiah chiah chuan sawi a har mai thei e, enge a len zawnga kha an sawi deuh thuak thei em? A len zawng tak a hi a Rinthu te pawh ni mai thei a. A dung hi feet 60. Ball vel ni a a vang hi 30 a tling lo deuh mai tih a chiah chiah ka va hre lo va tih chuan maw a laia kha a hruaitute han zawh mai tur han awm hnai bawk si lo va. A bikin chu an luan nan a rei lutuk lo a, tin, tuna rawn sawi kha bikin te zawk zawk a ni lo, rinnain a lian ziak mai, a dung leh vang a sawi kha maw? Aw ni e, hriat kil pial kha thil harsa a ni veng a. Tichuanin hei Kohhran te pawh hianin biakin kan sak dawn te hian Kohhran sum leh pai ngawr ngawr chuanin tualchhung sum te hian a lo daih lo ve fo thin a. Tiang khanin enge loan hmang eng ilo te a sak chhoh te ni ve em? Aw, a tlem azawng chu ka hriat dan hian loan hi chu an la ve. Marawh chu an loan lak hi chu a tam lo a. Tun hma atang khan Kohhran hian Biakin sak tur hian lo er ve nasa a, hnatlang te thawkin a rem rem tikhan thingzai te nen ah an lo tuak ve a, a za a 70 dawn hi chu kohhran an tuak ang, a bak hi chu loan te chu a awm ve ang a, loan an lak chiah chiah erawh chu kei chuan ka hre chiah lo a maw? Nia kha kha chu kohhran upa te nih loh kha chuan hriat a harsa ang a, tichuanin tuna a chim chhan pakhata chu khami National Highway na An ram an pal tlang ta si, retaining wall mumal awm ta si lo kha e lei lam khan a zo ta lo a, a min hek hi ka ti khan a chimpui ta chu nih deuh ber hmel a Nih deuh tiraw? ber mai aw, a mat pawhin a chim a chim a chim tawh a, a tlem tlem hian a chim a chim tawh a, i dinhmun hlauh mah hian a ding reng a ni a nih na takah chuan maw an biakin hi. A nih chu le. A pawhin a zia lo hle mai a, engpawh ni sela kan thuneitu sang zawk ten. Hei chuan ngawih liampui mai lo turah ngai ta ila, biakin tha zawk leh changtlung zawk an neihna hmanrua te pawh lo ni ta se tin duhsakna te pawh kan hlan ni ta se la. Tichuan ka pu i nichin khan ka zawhna che kha i chhang em kan hre chiah lo va, khami biakin leh a chhehvel chhiatna thleng avang khan mimal in te khatiang kha an tuar han chhia khan awm em? A chhia chiah chuan awm lo a, marawh chu mimal inah pawh hian hei a kan wadi center floor anin ka hria maw? Chu chu a biakin hnuai chiah, biakin bul chiah hian a awm bawk a, chu chu a dinhmun kha a la awm ve a, tin a piah chiah hian mimal in pakhat a awm bawk a, chu chu dinhmun hlauhawm a awm bawk a, chu pawh chu bungrua te kan thiar chhuak vek a maw? Tuna a effect chin chu biakin leh mimal in pakhat leh Anganwadi Centre pakhat tin a piah hian Primary Sikul tu awm bawk a maw? Chu pawh chu tun hma kan hnung lawk khan dinhmun hlauhawm deuh a awm a, khang te hian a inpha man deuh vek a ni tun dinhmunah hian maw? A nei chu a ban zia lo tak em aw. Eh tichuanin enge veng chhung hrim hrimah khanin eh khatiang chi enge National Highway na pal tlang tak avanga harsatna thleng thei hlauhthawn awm khatiang chi a lian zual kha in la nei em hmun dangah te khan. A tun din hmunah hi chuan Pathian zarah kan nei lem lo ti ka chu maw. Aw a nih chu awle hei Pu Rampawi ka ti hle mai social media kan lo hmu a. He vanduaina thleng chungchang inkawm kan dil che hun tha deuh min han pe a, enge? Awle, tikhan kan duh tawk chho leh hnai anga BCM Mamte khua, umm Mamte khua khan ti ngawt a, Mamte ti, Mamte ti thingfal BCM biakin a chim a, Kohhran mipuite kan tawrhpui tak zet zet a ni. Engpawh ni se, nakin zelah te pawh Kohhran hianin hemi BCM Kohhran hian I bikin lo sa tha leh te pawh lo ni ta sela, a ai tha zawk, a ai changtlung zawk te leh Pathian malsawmna te dawng chhoin tha takin an din chho leh turah te pawh ngai ila a tha awm e. A tir lama kan han sawi lan tak National Highway kawng zahna tur tih kha khami atanga rawn ir chhuak ah khan an ngai a, a zia loin a pawi tak zet a ni. Comment section lamah khanin kan ngaihdan te kha kan lo sawi leh theuh dawn nia.